Psalm number 119 chang 67 ah hian lo ngaithla leh ilangin 71 zoin Tihreawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, tun erawh chuan i thu ka zawm ta. Nang chu i tha a, thil tha i ti bawk a, i thuruat te chu mi zirtir ang che, chapo te chuan ka chungah dawt an phuah chawp a, Ka thinlung zawng zawng hian i thununna thute chu ka vawng thin ang, ka vawng tha ang. An thinlung chu rilbawh thau angin a thau a, keirawh chu i dan chungah ka lawm thin. I thuruatte chu ka zir theih nana tihhrehawma ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Rawngbunga chang khat atangin thuthlung thar lo ngaithla leh ilangin Rom khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn bunga chang khat atangin, Chuvangin rinna avanga thiam chang awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Amah avang chuan he khawngaihna kan din nghehnah hian rinna in kan lut ta a, Pathian ropuina beiseiin lawmin awm bawk ang u. Tin, chuti chauh chu ni lovin kan hreawmna pawh lawmin i awm ang u. Hreawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. A thu thianghlim kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Rawngbawltu hian mualpho theihna kan ngah hle a, mualpho theihna langsar tak mai an sawi fo thin pathum a awm a, pakhat chu chapona a ni a. Pathian Thlarauin min lo chawi kang a, tichuan nasa takin min lo hmang a, chutiang hunah chuanin keimah ka pawimawh ve ta a, thil ka ti ve thei ta a, ka sawi thiam a tih dan hmang ka hria a, chutiang mi nia inhriat vena kha a lo lut ta a, chu chapona chu kan hriat loh hlanin a lo thleng a. Chu chuanin rawngbawltu hi a lo ti mualpho thin. A thusawi ngai sawi reng mah se chapona chuan a tuam tlat tawh chinah chuan a rawngbawlna a nung zo ta lo va, a sawmtun chau tial tial. A sawi tur chu la ngai reng mah se kotu a nei tlem tial tial a ni. Doctor in hmang chhuak ngai lo ang hin ni a. Doctor pawh hi an degree chuam reng mah se a inhman zel tawh loh chuan a rawih tlak vak tawh loh an ti a ni. Tin a dang leh ah chuanin mipat hmeichhiatna kawng hi tisa nun kawng hi a ni a, rawngbawltu te hneh loh pakhat chu Pathian Thlarau Thianghlim chuan a chawi kan avangin a ti hmuhnawm a, ti nel awm a. Tichuanin nula tha tak tak te pawh khan tlangval ho ve tak tak leh a hmel pawh chu ti teh chiam lo kha ngaihnawm takin a siam sak a Thlarau Thianghlimin. Tichuan mite duhsakna karah khan kha rawngbawltu kha Thlarau hmanga duhsakna kha tisa zawnah khan a lo luhpui thei khawp mai a, chu chuan mi hriat loin a nun a lo ti chhe thin. A mak khawp mai. Chutiang chu a lo ni a, a dang leh ah chuanin sum leh pai hi ni. A pathumna chuan sum leh pai hi rawngbawltute beih tham a ni. Vawiina kan Speaker rualte leh Councillor te hi ka ngaihtuah ve na pakhat chu chu kei hi chuan ka tlin loh in thawk ni te hian ka hre thin. Mi motor hnungah ticket ten han book ve a, hnung lamah han chuang lawp lawp a. Dik takin inkawl tam bik lova kan nei tlem a, duh a tam ve si. Min zui tawh te in nau te in khawngaih a, a pek tur te awm mang si lo te. Chute chunga thahnem ngai taka kem buatsaih rawng bawl ngai si te. In lamah khan chuti taka han belh tur awm leh bawk si lo te. Khang karah khan rawng in bawl mek a ni. Chutah nangmahni tana harsatna lian ber pakhat chu sum leh pa hi niin ka hria a. Lal Isua ka neih phawt chuan engmah ka tlachham lo ve tih chu meng hauh lovin han sa thin teh mai langin a hla chu kan iai bik lo va, kan tlakchham chu chiang reng tlat a ni. Chungah chuan engtia awm tur nge? Rawngbawltu chu engtia nun tur nge? Khang kawngah khan vawiinah hianin heng rawngbawltu titlawmtu chi thum, chapona te, mipat hmeichhiatna, tisa chakna te leh sum leh paitna, he kawng pathum hi intlansan a ni ngai chuan in rawngbawlna i thih ka ring lo tlat kei chuan. Kan rei lo cheu chuan a ruai lo tun kan tisual zawk fo vang. Hetiang te nun hru zawka kan rawih cheu chuan kan tisual tlang vek thung ang. Chung te chu ka rilruah hian a awm a ni. Chuvang chuan kan rawngbâwl hona hian vawiina kan sawi duh tak chu hreawmna pawh hian hreawmah pawh lawmin awm bawk ang u Paul-an a tih hi a ni. Hreawmna welcome khawpa rawngbawltu kan nih hunah chuan kan rawngbawlna hi a nung thin ang tih hi chhinchhiah tlak a ni. Kan rama rawngbawltu rual reng reng pastor pawh kan bang lo va, missionary pawh kan bang lo. Hreawmna pumpelh dan zawng thiam kan tam ta a, Lalpa aw kha a khat pharh mai a ni. Hreawmna Sam ziaktu chuan, Ti hreawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, ti hreawma ka awm kha ka tan a tha a ni, i rem in rualsak te chu ka hriat fiah theihna tur a lo ni, a ti ngat mai. Paula chuan hreawmna chuan chhelna hi a siam a, chhelna chuan hriat fiahna a siam a, hriat fiahna chuan beiseina tur hi min kawhhmuh chat mai a ni a ti. A inkhaidiar fel hlawm khawp mai. Tichuanin, keini rawngbâwl tu rual cho pawh kan ni lo. Kan ram politician rual te, kan ram ka ngaihtuah tir zawng zawng ho pawh hian hrehawm a awm loh dan mawlh an zawn avangin an rawngbâwl sak mipui ten an tuar nek zel a ni. Anni hruaitu lam chuan hrehawm an tuar lo va, a mipui lam zawk kan rethei a hrehawm kan tuar hi Pathianin rawngbawltu a ti te an ni lo tlat heng hi chu. Chuvang chuanin rawngbawltu kha hrehawmah pawh lawmin awm ang u, chu hrehawmna pawmmi kha Lalpa avanga hrehawmna zawng mi kha Pathian a rawngbawltu tan a zawng a ni. Kan ramin a rawngbawltu a mamawh hi chu hrehawm a tuar ngam a rawngbawltu hi a rawngbawlna a nung lo thiang tawh lo reng reng. Chu chu ka rilruan a lian khawp mai a. Keini pawh hi Pastor rual pawh hi Pathian khawngaihnain Pathian thu chu hriat tirin kan awm chiang a nia, kan zir hnem ve khawp mai a, hriat chian a tam khawp mai. Kan hriat ang ang pawh nunga kan puan theih lohna hi a hreawm hlau kan thahnem ve em, nawm lo hlau kan tam ve em a ni. Hla siamtu chuan i rual a kal dan min zirtir rawh a tih laiin keini chuan khawvel mi ropui tak tak te rual a kal dan kha an zawng ve ngawt a nia, a hau tak asin. Chu hrehawmna chu kan lo ngaihtuah ngai lo a ni. Chuvang chuan a vawiinah hian rawngbawltu rual awmkhawm te hian hrehawmna hi lawm taka kan pawm ve ngam hun apiangah Mite tan malsawm mai a thleng tak tak dawn tih ka sawi duh a ni. Kan ram politician te pawn rethei an huam hunah chuan mipui hi chu an kawng zawiin an au an au lo tawp ang. Dik takin a kan ram hruaituten rethei an hlau em? An in chauh an duh tawk lo va, hmun dang an duh zel a. Hmun dang an duh zel a, an tu leh fate an sak kep duh zel a. Hnam atana an thil tih hi an ngaihtuah thiam lo va, mipuite tana budget lo kal hi an sawk tawk tawk mai a ni. Sawi Darh zau zel ula ka duh khawp mai. Hetiang anga mahni hmasial misual pui pui hi Pathianin a zuar reng a nih pawhin a ti danglam ngei ang tih kei chu ka ring. Mipui hmangaih loh hi Pathian a huat zawng a ni. Rethei rahbeh pawh hi Pathian dona a ni. Chuvang chuan hrehawm pawisak hi Pathian nena indona a ni tlat. Vawiinah hian rawngbawltu te u, hreawm tuar ngam turin in buatsaih ang u. Chutah chuan miten malsawmna an dawng dawn a ni. Lal berin rethei a huam chuan a khua leh tui an ral muang thin. Kan chhandamtu kan Lal Isua pawh hian keimahni avanga tuar a huam avangin misualin zalen a kan chang a nih lek hi. Chuvangin a ropui ber a tlawm tawh chinah chuan misualin hamthatna kan chang a ni. Vawiin rawngbawltu hi kan tlawm ngam chuan, hrehawma kan tuar ngam chuan mipui hian malsawmna an chang dawn. Thusawi thiamte in beisei duh suh. Speaker ropui tak ni tum suh. I kemna te thusawi thiam vak tum suh. Mi mamawh chauh sawi mai rawh. Nangma lam khan tuar huam la, hrehawma tuar huam la, miten malsawmna an dawn mawlh kha beisei la, a hmang hrim hrim ang che Pathianin. Chu chu Pathianin kawng min buatsaih sak dan a ni.